Chibai vekule vainun kong Hruaitu atan pathian thu Tawngtaina ril le Thuk ti kan ngai thla ho le dona he thu hi lalpanin kanin pol na tan kan lu mang le theu don nia jopabung som le paruk chang sum ni thu hi lo ngai thla le masa ila ka thien te chuan minui sana ma se pathian ne na kamit tui asura lalpana thu malsom ro se amen tun lai chu harsat na tok kan tam hle ani ti kalo ria a thinlung na kun ngoi in chira wangte thi na rap thlak taka wangte bor som na wangte re the ile harsata wanga room hi kan tam khop mai mihring ve mai kan nia wangin in tan pathian hne na lo thlen ve mai lo chuti the kan nei lova kan lo thlen ve zela pending lovin in tana ngen na dil na file chung lama Tawngtaina mangin kan thon cho ve reng ani ti kanin hriat sak don ya kan khovel hi sum nei te tan chuan nun a ol samin thil tia ol sam to a chuti rualin mitam zok tan chuan thil ti a ol sam kan ti angot hi ani hau lo maya tun lai phei chu mani tin ti hlum du thut te po hi kan om le zau thin apoi khop mai chuwang chuan tukin a hian Tawngtaina ril le Thuk ti hi karon thlang ani he thu hingun takin ingai to zui lok te ang mi beidong Tawngtai ngai na po hreto lo cham tur po hrelo Tawngtai ngai na po hrelo kan om mai thei heti hian pathian hne na I Tawngtai ang u lalpa seitur ber po ka hreto lo seitur ber po hreto lo khopa kamang anlai hian kamit tui far hi chin che in ka Tawngtaina thuwa min pom sakra mang che o ti in pathian hne na mit tui nen I Tawngtai ang u thu tam tak cham lamani lo lalpa ti in trap hom ro apoi lo thu tam tak chamangai lo pathianin imamo le ithin lung idin mun chu a revek thovani chu tiang din hmuna ding chu kan lo om ve mialani chuan he Tawngtaina thu hi kan thin lungin I tom ve ang u lalpa seitur ber po ka hreto lo chu tiang khop chuan kamang angani kamit tui far hi min lo chin chi sakla ka Tawngtaina thuwa min lo pom sakang che ti in I Tawngtai ang u lal davida lal ro pui meu po kha amit tui kha achu na zanin acho ang hialin a ringa lalpa kamit tui hi isavun penga lo chin chi ang che te po ati ve hiala chung amit tui far te chu a Tawngtaina anga lo pom sak turin athin lung atanga luang chuak athin lung chung rila tanga athin lungina anu chu ania wangin amit tui te chu thutam tak soitu ang hialin davida hian anga ya lal hausa le ro pui te po in problem annun ti room tu le mit tui go chuak tu an lo nei ve tho mai jopapo anuna turna lusun na natna le engkim chan na roma om lai khan lungai taka athut lai khanin ama thlamuan tura local ninge ya angai athian te elifaza te bildata le zofara te khanin an ni izat zok tlat maya pathian thu kan chira khan ka thien te chuan minui sana atiani chutiang chuan a thien te khan nui sanin nui izat ma sela jopa chuan a thien te na lung tileng lo hlema sela nem lo hlema sela chutiang turna le ril ruha na mang an nakara chuan jopa hian amit tui leilama surtir atum hau lova lalpa a au changa engtin nge amit tui kha pathian hne na chunglam zonga a surtir bik le kan ti mai the a omzia chu helaya hian ma se pathian hne na kamit tui sura ati omzia hi a hri omna le atur na te amang anna le a ipik na te kha
mi hring tu mat an ti zia om don lo ti a hriat ta ka wangin chung lama pathian hriat puin lalpa aulom lom chungin amit tuia sur tira amit tui chu leilama chuan a far lo theilo ama ero chu pathian hriat puin a trap ti na ni chu pathian hriat puia mit tui tla kan ti chu ni a lalpa hne na mit tui sur chu pathian hriat puia ama au chunga Tawngtaina hi ani Tawngtaina ril le Thuk chu thu cham thiam te wat play moi lova ain ngat ve lova thinlunga room na thinlung chung rila room na kal tlanga mitui in sor chuak hi pathian ina mu mai ngai lova ni thinlunga room na ne na khek om lova ma ni thiam dan dana lalpa hne na kan thinlung del tu te kan thlena kan room chua pui hi Tawngtaina ril le Thuk ber ani chutiang Tawngtaina chuan chung lam a khoi che thina tukina hian chutiang mamo kan lo om ve miel ani chuan pathian ming lam chungin kan mitui hi chung lam hriat puin suro se mitui hi chak lo na entir na adivek bik lova mitui hian veina te tak na te chak na te lom na te po a entir ve bokani chuwang chuan Tawngtaina ril le Thuk ber chu mitui chunglam hriat puya veina nen thinlung zong a room na le tluk lu na ne na pathian hena Tawngtaina hi ani chu veina hian ke ni po in kan ti the ani ma ni in ti chet le in ti hre om le ma ni in ngai tua khonga ya ma ni in ngai tua lungpuam chiam ai chuan chunglam hriat puya mitui ne na Tawngtai keu te hi asotin chung chuan min relief thina ni min ti zia om thina ni lalpana thu kan zatan malsom ro se amen I Tawngtai ang u lalpa chunung bermin mangai tu khovel hre om narama om kan nia wangin vengtin maina thlan mual kan kol na khovela kan chen miaw wang hian mang an na te lungai na te hre om na te hian min chim thina nima selalalpa tharau mi imi rin na faklo te le mi rang te hian an mit tui ilama sur tir chungin inena an lo thlen to thina vena hian ke ni po lalpa min del tu thilri tak kan nei ve thu mang nangman he na chung te chu thlen na chang le keu na chang ria a I ha chol na mitin hne na itiam chang tura mitui nen lalpa imi te ima kan lo in lana kan ron kun zel the na turin he thu cha hi nangin khongai takin kan tan mal som liang che milungai mang ang te ta na mal som na lo ni zel la min chandam tu kan lalpai su mengin kan di le amen lalpan mal som theu cheu ro se ni le nuam le vekule